hei tuna hian kan ti tur hi PN junction diode characteristics forward jok kan ti dona forward a hian in input lampang hian a voltage stem jok 3 volt a hi kan select na ti hian 30 volt ania ti hian 3 volt ani hi jok kan select dona tin a current lampang a hi hemi reading lampang tura hi current talen deuh dona wangin milliampere kan hmang dona a range hi hei 10 milliampere kan danga hi chu reverse atan ani chuan hei hi forward atan ti na ni chuan voltage niam le current sang kan hmang don ti na ni chuan heta connection a hian an unlock ila a connection a hian in hei kan textbook ami om ang kha ni a connection a soi ang hian in hei tian positive terminal battery positive atang hian tian a kal dar mai ta chuan voltmeter a le PN junction P type lama khana kala chuan a negative lampang khatian aron lut khom le a chuan heta negative terminal battery negative terminal la khan alut khoma ki ti vel hi chu a om lem lo heta chuan in switch a hi ni maya ti khana connection chu hemi anga ti top mai hi ni positive lampang atang hi kan tananga hi source positive khania chuan hei hi chu diagram ami ang khan han in mai ta ula in kha thiam mai anga positive terminal le voltmeter positive kalani ti kha chu chuan heta forward bias ani angin positive battery positive le p type lampang he mi p type lampang a hi kan zom turat ni ta ti hin kan zoma he a forward ni na pera chu ni ta chuanin ti khan positive lampang hi kan zova chuan he ti lampang heta tang hian hei hi n type ania n type lama tang hian ammeter positive lampang a hin kan lut le dona chuan ammeter negative lampang atang hian heta voltmeter heti lampang hi chu negative a heti laya avalu to na tura hi nia in ang vek to a chuan hei hi ani maya chuanin heti laya hi an en le taila hemi n type lampang hi hei ammeter hin kal tlangin heta negative lampang hin lut ta tho ani ilai kha a forward bias na lai chu ani mai ome hi chuanin a connection hi chu kan zo ani maya chuan kan onanga hei hi input voltage kan han pe sang hret anga hei real step na tho ang chi kha ni maya tian kan han her sang zela khumi arwala ammeter le voltmeter ron kala khu a reading a kha le lam kan lak turania chumi chu table a kan record mai anga chumi kan record anga chu graph plot kha chu ani to mai ani di khan kan han ti chinanga hei input voltage kan han pe sang ta ni hei kan han ena input voltage ron sang hal zela ma sela thil mak deuh mai chu PN junction a chuanin heti lampang current lampang hi lo kang ve hal mi lo ni hei conductor pa nga ya kha chuan ohms law kan ti a kha chuanin a rualin proportional in a kang thina tu lai chuan hei a kang mai lo ani hei engwang nge kan ti chuan heta potential barrier khanin current kal tlang kha lo la phal lo a heta voltage hemi hianin a potential barrier kha a overcome ma chuanin hei hi current akal thelo ni khutuna chuan a hne tran ta a chuanin current kha aron kang ve tran ta ni chuanin hemi ya potential barrier hemi input voltage na potential barrier ron hne to china chuanin heti lampang a hi chuanin tiana kang sawanga ohms law pa nga yang mai khan ti hian a rualin volt le tian kan her kang zelanga a rualin ti kwan voltage le current kha akam chho char to mai don ani chuan hemi akang chho char hi a roll in reading hi kan la zelanga chumi reading kan la chu table kan zia kanga kha graph kan plot mai don chumi chu ti hian forward characteristics chu kan zo ani mai